hun nga moti sen chu a chan chin kan khela kan ti lue pe to lo nuwa bo wa ka dai deuh to nuwa he thalak hi na kon post chuak lol maya ti chuan le ati le theita ni om feranin comment lama te comment chiang nom lo tak tak a kon tam le khop mai mizo ma hen Facebook te WhatsApp te YouTube te pon yang kan ti na hun hi ra gai lu tuk lo ma se kumeng mo za ta lo al ve ta ka wangin he tiang nga media lama be vak vak ang chi te tiang hi nga ya kan nei ve deuh to ni na langa chu ti lai ga chuan a vei mi te chuan negative comment kan ti me ya thil tu lem lo mi va deuh so na le kha tiang ang ti vak vak hi ti ve lo tu ani ti a zir tir an lom zela ro di chung chang po hi a chan chin an soi zong zong hi khoi tongai khriat nge han ti tai la chu mi tan an soi chu mi chuan an ti chu da chuan an post chu da chuan an comment ti hi ni deuh vek en ka ringa kan soi chong zela kan post da zela to pa chuan chumi chuan ati ti mang khan mi kha kan be ta chiam ta ni adik na chin te polo om mai thei ti ve khang lang la kan te deuh lai an soi thin chu bully ti hi ni a bully kan ti chuan mi deuh so an ti nge nyang chai nom na ko ko zui ale ma kan huang khian a chiang viau ome he tiang hi ti lo tu ani tin zo ti kan na sa thena social media thlen tak tak ma ka chuan he tenga ti ching ho hi chu tle ma mak sak dewa kan lo ngai deuh thina a tak tak han ti chu ama ko chu na chuan mela lang to lo wa kan kut ziak poni che to lo kan thil type mangin mi hi kan bully thei ta khop maya a eng chin hi bully ni a eng chin hi ni ro ti po thliak thiam ha ko pin bully hi na sa ta em maya han te deulai mi an bully thin po khan in ta ka chuan han bully phu hlia khan ni be thin a then chu internet na ka tok deuh ten lo ni chuan an na ka tok a kha an sei sel ti mai teng ka pa fiam to thona nam hanga teng khan an bully ta chiam zela a na ka tok ve em lo ma le a mol ve em lo ma le a bully tlak hlia chun ni ama ko chu bully tlak hlia ni lai khan tu ma kha bully tu kan in zir ti ngai lawa mi va deuh so tu kan in zir ti ngai lawa social media chun ha ka sa ta em mai ni comment section han share la ka thlak khopian thil hi a om na sa tun na ya chu tiang ang tong kan bo deuh kan bo ti chuna moi lo mai theya bo khak lo mai the ma ko chu a kon la ka tan ti ngai tu in ton bo ka ka to khop ma ya eng dang wang ani lawa ami zia te kan khia a ka chiang deuh ho chuan chu wang chuan in kan bo deuh ka ti dau thei lo ke chuan tu nge nei kan kha deuh thupang ka soi khak la wang a bo hle ne min tin me thema ko chu a kon bo ka kon nei tran ti ngai to chuan in YouTube pa te po kan mutlem ta deu mo music video te po TV te po kan mutlem ta deu mai thei a bikin Facebook a ngat phejung kan mutlem ta deu mi bo hi kan thiam ang reng khop maya mi zo phejung kan natlema namdanga te chun an tam to an mani support tu ngat po hin tam tham to mi zo tun support tu tak tak hi kan nei le tuk lem lo wa chu wang chuan in kan tang wa lang renga mi hi a chezong kan pu lak lo to chun kan pu lue me kan bo thak thei tla ta ni chu wang chuan hi chu ngai tu a ti thui ve ang renga chu ka kan soi ve mai ni chu in ngai dan te ni mo a thupuya pusa pathu soi he ngai tu wa ti thui em tin ron manga ngai tu ti thui don an don le vem ka langai thami lo minute nga minute ko don ania ka lo ngai thla lok sa chuan in a fu don lo wa hu ho win ka ngai thak wal tlang don ani lo ngai sa toi ni chuan ni voi ni ngai thla na ni maya complete ton ngai ong nimin pia lok khan in leng pakhat kan ya silpolin pahni min ron dila an in kan ena concrete in noi za som nga vela sak thei a sak zo ane an kota kar man to tak pahni ane ya chu ti chung chuan silpolin pahni leina nei tlat lo chu kan mentality hian ya ho u ke ni ho zong hian chu chan china chu I hril dar teng u in sakna ta na sum nei kar leina ta na sum nei kan in kom thlang aron mina kan in tan hlau om nia riat silpolin zaliman lei theilo tlat ril ru ang chi hi ho izir tir chak te ang u khove lai ngoi ka ti zong khan in lak khom ani mel tu na IAS Asian eng moi tu soi kan ngai thaliang hian mithen khat zir sang em lo thuak the em ni lo ni ma sela lo tling tak tak kan mu thin ani
mi then khat lo tling tak tak lem lo ni ma sela IQ nei tha tak tak le khathiam tak tak chu tiang thleng sang lu tuk lo anom thin ani helai dang lam na hi ma ni tok te ya college le university ya ka thove lai ten ka lo zir thina suta an dang lam na em ma chu mi lo tling kan ti ho hian an thiam vek le vek lo lam ani mia lova an ma ni to ka ma ni in rin tok na kha an lo nei lian em mai alo ni ti hi ka mu chuak vein kain ria zir tir tu pakhat hian athil ngai hlot deuh mai ati bowani chu a school no pang thinin aruwa nima sela amangam lovatu khachoron langani kapu hey ithil rutu khakani nima sela hun rei tak mizir tir to tu thil hanti ri rala kha kangam le lova kim bia in hey karon thlen le mingai dam them ati ani chuta chuan zir tir tu pa chu chunglama hoya tian chunglama en tawang wang maya wala hun rei tak kanwaya ka zir tir to ilo ni chungpo a ruk ila ru theyani chuan I thiam lo wani lo chu keima ni chu thiam lo kei hi thu le la ringota zirtir na thok lo nung chang hoi her ngai tu na chevel thleng po a zirtir tu na ka soi anga om thin ni ila chu kha chen kalor rual to nau pangkhan eng aya ruk I ruk te chiamang I ru thei lo shrim shrim chu wang chuan keima zo ke mingai dam them ati ane kan soi anga kha kan nun pui bok chuan zirtir tu pa in keima zo ke hi ni e ngai dam dil tur chu ati nap ang nilova ka zirtir ang taka kanun boka wangin personal example ka set wangin ti hian kan ram chu kan department chu alo thang ta ma alo son ta ani tia lim taka eng tik nia mo eng forama mo kan soi vek theina turin voin hi hun tha kan nei hi lalpan kan za tan malmin som sakse ka du khop mai ka experience a trum khat chu veng pakhata S thoro ngot kimi IRS nakina amal te tein kala comment belang masu kan ngai tha thotang I house no pui te ho hianin min ron dora mirethei kan tran pui thina dam doina mirethei pakhat khul chwa tur kan ne poisa kan nei si lowa supply order min pero hian ron tia supply order ka enroll ngai lo director te kut ani ngaya tin athu shimin thokhom mai ula inga tinge supply khera ege social work ti in tum kalo ti amin hokhop maya an chwa nuwa khan min rel shepang ti po karinga amaro chupoi ka telem lowa khatiang ang deu khan government ta chuan supplier an oma registered supplier heng hianin supply chu thok mai sela registered contractors anom chuan contract na po chu chuan thok mai se hengi fill fai mai thina chubai sarkar poisa atanga mi khongai thak kan khongai hian dan kan lo bo che fo thina ni ti hi kan hriat la na ngain ka hria khongai tur kan ho chuan kan hlo tang hian khongai thin maila chu chu thupungin kan soyani chu mani deuh khan SDMF noya retaining wall pakhat kan office ho kha hei IAS ram din dia ni office ho kha hei implement ro kan tia work order kha kan han chwani anan implement a an han rem chawal lungin lungchunga khan brickin bang tur fencing tur an han tileta khang kha an lo plaster vek to nu khanin a chong zong in an lo rem ti kha ka wa muleta ka wa thia dir vek a box zong in an rem ta an rem zon plaster rong an mai vek to nu a khan madam alabang an tileta alabang chuan I kan DC quarter staff tui in dailote an tank da na tur kha chongin an han rem chhauleta an han rem zawa alabang an la tileta ni khatiang khan I dai zai tak kan man chuan sum hi alo wa tam em contractor the an lo van lep tem thinom ti ta kha kan soi zui ta mei ama ro chu na pakhat chuan na pathum chu mi zo chuan gate tu nan siam me kan ni khatiang vel kha ania just to quote an example soi tu ratama ama ro chu sar ka du to ka nga khang te kha karan soi chin kha khoi takin min lo share reng sak turin kan han request bokani ekalo ngai to na te the khop mai
นำโนปังไม่ใช่โนปังสุนดูอามทรีนะไอเทรนเตอแบบผมพัลละวันไอซาปอันทุกวันไอโจเซนโลปดิเซนติเดียวจันทร์ละก็เตียนเดียวคันนั้นโนปังเสียเดียวเนี่ยโนปังเสียตักไม่ที่มีโจเห็นกันเนี่ยกันวิกงอังเวไม่กันวิกงอะไรเทปก็ส่วนตรงให้มีตรงไปกันตุ่มวันอีโซก้าก็ต้องสกีมอมซามังตัวว่ามันซาทับมากกว่าจุดมีเดียมแล้วเรามันตั้งไก่เวทีกันการเทียมดานที่เนี่ยอัตราการมีตรงเพื่อของคุณก็สุมากกว่าจุดถอดตรงจ้าแต่พวกขันติคานินบางฮิซาบกันนี่มอจุดจ้าจุดบางเทงจุดมีตัวนี้เสมเทงตีไงตัวนั่นแต่เต็มส่วนตรงคานินเกมานี่พุทธจนเดียวพุทธะบางเสมสักแบบเกมานี่ถอดชัวมีรู้ถูกแล้วแล้วว่ากันเทปโต้ก็กันเนี่ยส่งข้อมากันดูไปกันเลยบักสกิลไปเตรียมต่อชักลงศิลปลินจะเล่นสังหารเลยนะตรงป้าบุยทักต่อบุยทักเราปุ่นเสอีอัฐน่ะโดนเทนนี่จนโดนว่าตุ่มนะทิ้งลงอะค่ะกันในทักไหมไอ้มีคำไปเพื่อใครทุนกันเสียมโชว์อมบางอย่างติดถ้ากันไอตัวหน้าก่อนดังอันนี้ดูตอกแดงก็เสียเบลฟักลงไหม